Em sare ko malisin la long long lu te tu musik no. Dakar ni Dakar thum ti chu thu sai to ri min ti se chu ka thei ma ya zai lam pang ni ka har sa ria ma ya thil pakhat ka zai mai kan soi lo ka ma hei kan hun tom na per te lo ni ka bunga han phat thu thak ka chu ka in thang chung ve de pok sia kan training line out Sunday kan mang do na khat ta ko ra ya ni solo turan wa khadam lo da ma ya ke ka ai o to ri min han ruata kan principal khani min be se de ba zai thia min ti ge chu ka she lawa khata ko ra ha kan zai ta tak te re ga ka zai chu te re me lo ka sha pa re ang ka nya ka tia be ka nya min so mo ta lo re ve ga ka din mun ka chang ta kin ka zai mai kan sei du wa uma pu mai mi lo din pui se la chuan pu ma ka kan be se ko ka nga kan nu mi kan nu mi de kan ni lo mi de Actually, tu kan ni kan. Ketika ada yang nak sila lagi. Solo itu kacang pada dalam ini pak lalu tu macam ni. Tu kan suai purpur yang ni dia nampak. Zaidon ni tu ni kan harus. Zemnya tu macam ni zaklah. Tira. Ani putar milau ben sakta sila chome. Karena saktori kata tu yang memang ni Music. tu kan sak suak nan hak lo mama marok tu kani ruwa an beda urema Engtia Thei ke di nakhan ya rompung riat rompung kan siar chuanin pathian chuan mi hmangai na chu faktakin alantira visualte kan ni lai puin kan ai so krista athia wangin ti kha kan hua helai hmu lo kal phom te hi felna nei lo te mihring ri bua chuan kan nei no mai thei mani fel le thai ti piang mai langin mi te chuan kan fel lo na tam tak min mu sakam ti kha karing chu tiang chu pathian ma po ding la kan ni dan tur ani a ma se mi fel lo te mi thalo te tan iswa krista athia mel ma kan le ni lai po in min hmangai thata mi cha tan chuan tu em tan chuan thi adu ma na ma se mi swal tan chuan tu ma hian thian du lo ma se na ni swal krista chuan mi swal te kan ni chung chung po in kan tan thi alo thang ngero pu em me maya Engtia Thei nge ti kha ka thia mang to kin kan sa ve nge keyboard ka lo met ula drums ka yan sa kha lo abo box sela kan music instrument ne chikimin da zai cho kan tek ve re nge Sangga bukan saya bilangnya. Kuta di dalamnya dengan itu.
Rome. Aum sumpo po wala sa mga tinong lawan na keto pingit ka ay sita niya ay pam na zo det det headquarter ang phone ka cancel ha ka